Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai levek ule tonjum video chuan Indian Malayalam movie munom Jamon's Gospel ti hi toikim taka cleara ngai thla khau zwai na hun ilo nei liang umyang afarnu te in ne korlam tura chuak mek hetlangwal hi aming chu Jamon ania sumdong hausatak Vincent fatlum ber ni in u pahni anei bokani achuana chuan achian hlui mastak nen in munolin anin mulawna arei to emawang chuan chun cho te eidunin anti ti tuina samaya mastek chuan sumdo na lam alo chil thu shilin rampona bungrwa athon chwa chin thu te shilin thodun puya asom nge a Mahse mi hausa fapa ani chunga ama pola ne engma nei te vaklo bulchan na tur sumpo nei chuang lem lawa tal hauve tak Jamon atan chuan ahar salam deu shat chuani rin aya anin komrei tak emawangin afarnu thil tur lama chuak ani ti reng chu in sheto lovin atlai ta duai maile peng khomwang lawa hoding ngalin afarnu ne na chuan ngai dam ti an dilwama afarnu po chuan lo shathiam viawin achunga chuan alo thin rim lem lo Mahse apa Vincent ero achunga chuan alo lom ve haulawa trim nek tuma ain san pheklain Jamon chuan lam siamin abik bausan theisha mani tu khat chu Jamon chuan apa chu bike le dilin Vincent la chuan bike dora kala la chuak mai turati in aman chu kalau pe mai don nia atihla umai Mahse le afa pa bike lak chwa chu abe se ai da lo tawin million ni don man ani hem mai le Jamon na po a bike thar man to tak nen chuan lim khwa zwai to in nuamati hom hle chuti lain arel ru nei lo lutuk le chung ko titlaran zong hlir maya atal mai chuan a chung te ho ero atilo mol to lo Vincent chuan a shem nan ang reng dovin a bus pakhat chu khalturin atia anila chuan alo shelo na samai atlon tlai chat ze zoi emawang chuan mechi passenger te hola chuan tips an pena sa thei maya chu chuan nasataka ti phurin ni khat thei chu alo phur de ma ni nge turani traffic police pardin ngai hial khopin omvel driving license ani silo wang chuan atal boy man chep nge Mahse anu te chu mayor ani hlawa wangin man tok lovin azalen thei sha mani achung te ho po chuan zil ve lai hlomin nun phung pa ngai taka nunga mahun thlir thiam ve to turin andu sakpui hle anu te thu zomin Jamon po biak ina te chuan kalin afarnu lali chuan a choi om ve boka Mahse chu muna ron in khom ve nula mel chatak ke thrini zon chuan a phuar zui tatlat maile a unau pa chuan ke thrini chu avei zui hle ani ti ashatin lali po in ke thrini pa chu sumdong hlotling tak Dubai vel po a inzar phar na sa to tak ani thu ti ashila engama ma hawa changin achung ti heula chu lo phur thak memin apate phei chuan inin nei chuan kan ho sak zwal phang ye yang alo ti man mo vel atuka chuan awani siamin Jamon chuan ke thrini chu mule hlovin lali chuan anruala chuang ve tura asom buka wangin aphur le thei pha thalo buka anu chapa lom lutuk mel amu in lali chuan chan spek deuh chu cha asha in achuk sandaya chumi nu chuan ke thrini chu sit ma a chuzuin anin beve theita ti dunin anin holo ton le a ke thrini po chuan lohnar bik lem lovin anin ngai zong chu anita der mai lelama Vincent po in asum don na huang chu zau zelin achian pakhat ne na project lian tham tak an boy pui don wangin sum le pai involve po sang don hle thil danga boy emawangin Vincent chuan athom no dor lian zet pakhat chu Jamona kota chuan da in enkol chhun zom ve to turin atia engkim akal tluang chhozel dona ngain abar de te chu hlim takalomin an phur tlang nge mai Mahse he an hlim na hian re dai ngu tangem clear zelang ni khat chu Vincent chu afa pahne na apek tak thuam no dora khan kalin awa bazar vela Mahse afa palak tlak lo tak chuan midang ne na alo shal chhong dai to ani ti ashatin alom lo ngang mai chuta an na tho na asum le pai zong deuh tho invest na lama chuan kal le in chanchin lom lo tak ashileta a hnuah thok te chuan
an na tho na hmuna chuan na tho phal na permit an nei lo wangin police te chuan Vincent chu man an tum thuan lo shil tamai chu chuan Vincent ril ru chu ti ha tak zetin assistant ravuni po in lu hai thak atinge mai he thilatan hian ka dor nei te ka in le ka thil nei engkim ka lo da kham vek to sia tuna chuan chan vek thei ka ni ta ti in Vincent a phei chu chapur to chutiang thutluk na lian tham lutuk ama thua lo siam ve ringot chu ravuni po in poyeti hle a Mahse ti thei engma to bok si lo an chung ko ho po an ril ro buain an mang angtlang hle Vincent ris lak na chu om lo an ti in an dem hlom hle bokani reilo te hnuah chuan police te po in Vincent chu man an ron tumta Mahse assistant ravuni chuan Vincent chu ding chuak le thei se adu ema wangin dot soin ama thiam la uvek ani thua soya ama zok chu man turin ati bokani chu chuan Vincent ril ro khoi tak zetin a hnuka ul na sa hle an in po chu bengkuta aom to don ta ka wangin chhuah san angai ta a jomon chuan apa chu tirupura in lwa puin chu ta chuan an chen chhun zom angai ta bokani jomona chian pa masak po in ronlo ve in an pathum chuan thuam hnu siam chuan a factory a kal hawin masak chuan chu factory chu jomon ne na an ta ani thule a bike shalna le dor a pek a shalna changa jomona leivek ani thu te chu ashila Vincent po in a fapa chu a chuang ril rungei mai fapa vengwa ve tak anei ta in ngai Vincent chuan a tiffin pai tur te chu siam sak thlap zelin adua tle bokani Mahse boina dangom le ta masaka poisa batna te chuan jomona churon mu in a partner ani miaw wangin a factory chu mi kuta a hlan angai le don ta jomona thinrim chuan masaka chu muhalin kuta thlak zui chiama chu bak ero hanti zui vak ngaina a she chuang der silo alaka apa be sena nei zong zong te thok le khata an kiam ta duak mai tur chu sheom ati ema wangin apa bula chuan chung thil thleng te chu engma shil du lovin a zep tari bokani aril ruha chuan a chung te ho chu mu in an puina angena anni haula chuan an puilo mel na saviaw a u nge po in a don toi luata karo chan ai po engma ka chan don lo pha ania ti in apa chu alo nge em maya an puilo mel ema wangin jomona po beidongin a chuak le taringot abial nu ke trini chuan ron kolin angai to ziale an chung ko boina chungchang te po lo shat ve thu te shilin leng turin asom boka jomona po ke trini te na chuan vakalin MAKPA interview te chuan ei pa boka ke trini chuan alo lom thiam viau Mahse anu le pa te ero in MAKPA atan an lo I thau lo anu phei chuan nam hnuai hnunga mi emoti in alo ngai sang lo na samaya a fanu chu azil zui pha shep bokani anjong engkim lo shep havek jomon po in relruna tak chungin ke thrini ne na anin kar chu ti top ngalin ke ai cha hi I phu renga ni ti in a in thiar filhim san zui ta ani na nei lo jomon chuan mun shanga na tho tur dap chan ta in alawang nangyang zui avanei siamin ahmel shat patling pakhat nen in mulavin chupa puina chuan factory pakhata na ahmu ve ta sham ahna tur chu thuam hnu phur chua zor kwal tur ni in ha thlak chin sate Mahse du thlan tur dang a om miaw lo wangin phur takin a tho chau angai chin konga bike lan ahmu chang te chuan a bike chang kang khalve chin lai te chungai le in a enjui ngoi chin bokani chuti lai tak chuan a unaw pa nu pui chuan ron kolin a pasal shat lovin an pa fa a an man tur poisa tlema zong a ron thon thua shila chu chuan jomon po atilom hle thuam no zwara awa kwalna chuan a chian pa masaka bokha mulain a bedulova masaka la chuan ngai dam dilina zui zela sumdon na chete a chan ve to thu soin tho puya asom boka poisa engma sen ve angai don lo thua shil bokani jomon po in atopa chuan asom na chupomin sumpek ve angai don lem lo boknen tho dun chu remati vele ta ani le lama ka lo ti tui velak lo to Vincent po in a cigarette man to zuk chin ang chulei tumin dora akal kwal vela Mahse tu ma chuan an lo nei haulo
papakhat perumal ti mingpu chuan a cigarette du ang chi zorna dor chu sia thu soin kalau kalpuyang che atia kalkonga perumal chuan puan chui ani chin thule customer ani tak lowanga chol san to ani dan te chu shilve a chu vele Vincent chuan inti thei takin afa pa factory a thok tura somve thorin factory a chuan avakal puita a Mahse amunan thlen chuan a thok te chuan anei tu masa kha abeng rapa midang nen a hlan chong da ito alom anlo ti ta si Vincent chuan sheomati in a zakhle bok perumal chuan nemlet zoklavin lom takina kal santa a Mahse Vincent eroin sheomati tul zok si afa pat na bang chu lo beng se in eng ma shil lowang chuan alo hauzom zata jomon chuan ngai dam dilin ka shil che chuan sheomiti phanga ilunga yang ti ka hlawa lom atia Vincent chuan chutiang te chu ma dai khan lo soi to nila in po tlom zo kan luanga pan takin kan khosa theini mai tur ti in chul mang hleilowa an khosak an lo la ti sang reng chu poi ati tak zet atopa phei chuan in ngai dam tonin hlim takin anin kwata a anin lua bo chu sonin in man tlom zok an lua to a Mahse an hlim lo pha chuang reng lova tun ma zong ain an pa fa po an hlim dunin anin po zwal sot ni in alang an pa fa chuan hun nuam le hlim om tak mang dun chinin tu dang an ngai bi khau lo Vincent assistant ravuni po kha jela tanga chwa tir ni to in azalen vele ta jomona po puan than siam chuan a factory a chuan kal kwalin tho pui tur andapa mun pakhata an assistant manager vade hi nen chuan in mer shatin adu na te chu athlena masel dil na chu email a thon angai dona wangin a boile ri jomon chuan wifi password dilin vade hi la chuan ala shil du mi alo zui amang ang chuan company manager chu mu in wifi password chu adil le ta a application athon the nu chuan masaka factory chu tlo in masaka po in alo dong song chale a senso engkim atlem zok nan bungrwa te chu basa deliver kwal antum bokani heta hian jomon le vade hi te po in tong le in an bas chona tor te chu lola in angzelin kong chu athui tham deu e mawangin jomon a phei chu alo mu thlo man vel kong laka chuan driver ruya wanga boina chhuakin passenger te ho chu anlo thin rim na samaya bus khal thiam ve tho jomon chuan bus chu khal makin passenger te chu antum ram thlenga thla thlapa chumi hnu chuan bazara kal le in an factory a mamo tur sang te chu leya Mahse holama chuan bus service engma lo om to silawa hona tur nei lovin atang khang tareng mai wane thak takin apa ne na in mer sha to perumal nen khan in tong le lovin ani chuan an ina zan riak mai turin asoma chuta perumal te in chu thlengin vade hi kha afanu lek alola ni zui zanria te chu ei tlangin thausia tam ema wangin jomona chu amu hil thei ta reng lo maya vade hi chuan thausi hlo te ron pe in anti ti zui chiama khowar don thleng raka in komin anin po pha hle nge lela mala afa pahne na changa poisa dil chwa reng ashi awang le zial man to azuk du chin boka wangin Vincent la chu puan china factory a chuan afa pashiat lovin alo in hlo ve chanta a heti mekla hian sum do na chungchanga jomon masak le vade hi te po chu in kom tlang mekin vade hi chuan kola dong thut abiak dana chuan ba anei ani ti le petla thwai turin anron ti ani ti chu an sha thiam veka wangin jomon te chuan an sum do na chhete achanga an hlep nei chhun ve te chu aba pek na na pe in kan company te takte min tho pui ve don wanga lom thu soina ani kha an ti a vade hi po azak ve lek Mahse la lo theilo ero ani bik chuang hau silo hewang hian vade hi po in aba chu tlak thei pha in a hlim nge mai an ina chuan party nei zuin perumalan Vincent asom lain vade hi po in jomona chu som ve bokani poisa engma adil ngai lo laya apan cigarette man to ala zu hom thei chu jomon po in makati so thle a Mahse arukin na athok china ni ti ero ala she chuak chuang hau lo thungani ni khat chu jomona chu apa I hlona factory a chuan then lut nolin apa pon lo chui lai a mu chuan a phuzok mai
a thutna tanga pot tho ngalin tinge hetiang hna te hi lo tho ve tak mai tiin alung ni lo hle Vincent chuan kamamo tal lo in tum ve thei ka du alom atia heiwang hian jomuna na bang chuan apa cigarette zuk du chen ang chu abom bomaron le sakin apa po alom ngang mai jomon chuan zialman tur apek ngai lo chan chu soi chuakin ishi se lo phanga mindam rei pui lawang ti ka hlawang ani atia athu soi chuan Vincent ril ru po ne tak zetin zia zuk po chu ban san atum phata ani vade hi thona company te chuan friends lama changin khwal du man nei hlau maya an biak thiam hlom lo wangin vade hi chuan jomon chu akau taringot mai jomon po rang takaron kal ngalin friends no nen chuan anin kom ta a alandana chuan he mingo nu hi India a zin thoven pa until siam chhuate friends drama cholu tura ron zin ani mel jomon le vade hi te chuan chhata kalodong songin athil du tur ang te chu zon kwal puin anwa kwal pui china chu chuan ani po tilom le in jomon chu tho pui nge atumta ani Mahse chu ta chuan sum tam tham tak sen phot angai don awangin buaina aum le ta zana jomon chuan mumang nein amumanga chuan thingtlang kholian lo taka thuam hnomoi tak tak siam chuak chen an omani ti muin atuka chuan amumanga amu khwa chuan vakalin khomi ti ho chu tho puya awasom ta a manman zokin inthil siam chhuate kan le sak cheunga poisa chu bungrwaten friends an thlen vele indong zelang ati hnu chuan khomi ti ho po in tho pui chu du in asom na chu an lo pom sakle ta ani ti chuan khomi te thil siam chhuain friends ram a thlen thak tak zoi zoi hnu chuan jomona din mun po tha chho so to hle in benglam po in poisa puk tir an phal na sa to mai ti chuan jomon chuan asum don na chu fingle rem shetaka kalpui chhozelin reilo te hnuah phei chuan apa in anin hlui ni bok te chu leile thei ta hialin chu chuan apa potilom nge mai a tha zonga jomona in thlak danglam na chuan apa po ti hlim hle in a fak na sa hle a chuan ziali ani ang fapa alo nei chu van nei a indi ziate a shil ve na samai anin hluya an kele hnu chuan chung ko chu ei khom te huai hotin an chung te ho po in jomona chu chuan omanti in an ngai sang hlom hle jomon chuan apa in chau ni lo athil hlu tam tak benkina an tren sak mek zong zong te nen lam chuan laklet sak le vekin a building sak mek police lamin an chol tir ta ka buainom te po kha a chen fel sak tak vek awangin apa po mi hau sapa alo ni le ta a mai po wang le to hle in puan thuya ai lo lai nen kha chuan ati ti po adang le dai to tu kha chu jomon te pa fazing wak chuan perumal te pa fa chu an chen om loka an lawin son tharani ti mu in an hlim tlang hle Mahse tak taka chuan hei po hi jomon la ruwa man na vek thoni in vade hi nen chuan anin ngai zona wangle in nei mai an tumdun ut to awangin an bul hnaya in chhop nai tir alo du wangle kaloni ti chuan atopa chuan tlangwal ho ve tak apa sum ringa in chek arbom chin engma ani lo wanga abial nu chung te pon MAKPA atana an it hlol lo chuan ama kut ko iliaw liawa leirem rabveta in ani na ang angapom tu nupui chatak ani ve don tabukani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sila video top thlinga min lo thlir skawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule